Le a hei ah nizan lamah te khanin hei thu duhawm lo deuh mai thleng a rawn awm a hei hi a mak rapthlak kan dawn nge tum loh thil deuh ang deuh rek bawk si amaherawhchu ih thil mawi lo kan tih dawn a sawi thiam hi a har a ah L P S na rawn puan hi kan lo ngaithla ve a a pawi tak zet zet a ni tih hi bak hi chu. Sawi ngaihna hi ka hre lo a ni mai tawp mai. Ahh kut inthlak kan tih hianin kut inthlak palh a awm ve thei tho a i thinrim lai hi chuanin chutih rual erawh chuanin hemi pawh hi ahh a video kan en ang a a va tlawh a khami tlawh khanin enga eng thi khawp hial engtin nge a tawn theih tih kha a pawi khawp mai a a zia lo ni kut inthlak hi chuanin ahh. Thil chin fel hi chu a har a ni maw thil chin ah thil in chin fel hi chu har thin a ni ah L P S L P S na ah a rawn chanchin thar rawn puan hi kan ngai thlang a chuanin ih a chhan leh vang te kha ah a hriat theih deuh ang chu. Ah tichuanin ah tunlaiah youtuber tam tak te hnen atanga thu lak hi a tam a kei chuan Ka rin ka awih tawh vak lo a. Tun hnuah hianin chanchin thar Zonet te LPS te hi ka rin rawl ber an nia chuvangin LPS na a rawn puan a hi ka rawn en ang a chuta tang chuanin kan ngaihdan te kan sawi ho dawn a LPS a ina chanchin thar rawn puan atang hianin he video hi kan sawi ho ang. Richard Lalhmingliana kum 27, Upa R Lalawmpuia fapa North Vanlai Phai damdawi veng thih chungchang Social media a viral nasa hle. Thulakna in a tarlan danin Richard Lalhmingliana kum 27, Upa R Lalawmpuia fapa North Vanlaiphai damdawi veng leh a thiante chuan an thiannu zin tur thla pahin kar hmasa lam khan Aizawl an rawn chhuk a, Salem venga roadside homestay ah thlengin Pathiani zan khan intihhlimna hmun pakhat J18 ah an kal a. A kha leh nghal nghal a, North Vanlaiphai atanga an thiannu zin tur Ti mai ang, anni pawh an rawn zin, ah an rawn an rawn zin chhunga hetiang thil an tawng hi chu ehh a dang engtin nge a sawi ang tawrh dan chu a har tawrh thiam hi chu a har ve dawn a ni maw ih chuanin ah intihhlim tura chhuak an nia ah ka ngaihtuah hetia rawn tlawh an an intibuai deuh niin a lang a maw an intibuai deuh lo se kha tia rawn tlawh thut na chhan kha tur a awm in ka hre lo a eng nge aw chhan leh vang kha a intihhlim na ah chuanin an lo lem deuh sak a ni mai lawng maw tih lai kha a awm a khat atanga pawn an chhuak a khat ih khatianga thil thleng ni awm takin a lang a ni ngaithla chhunzawm ang. Kawngpuia an kal lai hian Richard-a hian a thianpa Isaka chu a au va, an bul hnaiah chuan Isaka ve tho chuan amah chauhah ngaiin a pana a tlawh thlu ta tawp mai a ni. Aw, tikhain a chiang deuh ta ti ila rawn sawi dan kha. Isaka a thianpa kha a hming kha Isaka a ni a, chu chu Isaka ve tho pakhat khanin ah a khatiang a thianpa a aw vang khan Isaka hming dang midang an lo awm ve vang khan amah cho angah ngaiin a tlawh tawp niin khami tlawh a rawn cho nia. A cho a hming ve tho nei tawh pa khan a cho amaw tia a tlawh khanin ahh ih khitiang thil hi a thlen phah niin a lang a ni. Khi a che tawh lo a, tho tawh lo hmak a eng nge. A bul hnaia awm ten an sawi danin Richard-a tlu hian kawngpui tual charah a tukkhum a sawh ri chawr a ni an ti. Richard-a thianpa Isaac-a'n a sawi danin a tho thei lova, Biak chuan aw ti chauhin min chhang a, khatih lai khan kut thlak tu in a tlawh thlu lai cctv footage te hi kan la hmu lo vangin a rui zawi ni maiah kan ngai a, ka kuah tho a chhak deuhah ka thutpui a, thianpa ka mu zal duh em mai a ti a, kawng sirah chuan ka mut zal tir a, rei tak ka thutpui a, kan riahna a hlat loh avangin room lamah ka kalsan a, darli velah pawh A rawn haw loh avangin amah ngaihvenin ka chhuak leh a, a chauh em avangin taxi hmangin PUC bula private damdawiin Redeem kan panpui ta a ni a ti. Isaka chuan a sawi zel danin Redeem damdawiin doctor chuan a dinhmun a enin Civil Hospital lamah a refer a, taxi in Civil Hospital kan panpui ta a, kawng lakah thiin a luak a, damdawiin thlenpui a nih hmain a chat thla ta mai a ni, a ti. He thil thlen hun hi zan dar khat leh a chanve vel nia hriat a ni. Aw a video khi kan en nawn leng a chiang ta em em a chu khi ah kawr var ha leh helai a in ngheng a thu kawr dum ha khi an in ah tawngkam an nei deuh ang a ta a thianpa khian a pawt a khi a thianpa khian a pawt a a duh lo ti mai ang maw chuanin a thian a thianpa pawh khi thal tawp mai a ni. Khami ah ih awmzia taka chu a thianpa kha a thianpa Isaka leh midang kha an inhnial deuh niin a lang a khami ah a thianpa amah Richard-a hianin a tul lo tih a pawt ni awm takin a lang a chumi a kohna lamah chuanin midang ve tho te khanin midang ve tho rawn tlawh tupa khanin amah ko angah amah cho angah khanin a ngai niin a lang. Kan ti teng he video ka en dan atang chuan leh lps na ah chanchin a rawn tar lan dan ang ah hi chuanin chumi chumi chu a tlawh thar tawp a machin a ah kawngpui char lai ih takah khan tukkhum kha rin loh deuhin a sawh chawrh a chuan a tlawh dan pawh kha han en ta ila a awm eng nge a khabe dawn dawn khang a nghawng bawr vel niin a lang a a lu kha a sawh nat dawn lutuk tih kha a chiang a a tho tawh lo a tho tawh lo hmak a ih engtinge kan sawi ang. A che a che eh che tur awm tawh lo kan tih ang chu a na hle a tlun a tlawh na hle a tlun na hle tih kha a chiang ta a ni le hei hi a tawpah chuanin a pawi tak zet a kut tum hi chuanin thil chin fel hi chu a har a ni maw ih kut tum hian kut tum lo a thu leh hla puitling deuh a nia hei kut tum aiin a thu leh a thu hmangin tha deuh a insawi fel theih hi a puitlin thlakin a fin thlak turah. Ih ngaitlang ila tih kha kan sawi lang duh hram a ni a tichuanin aaa nia a tawrh a tuartute chhung pawh ni te ah ka channel kal tlangin ka tawrhpui tak zet a ni tih kha kan tarlang duh bawk a ah lo tisual tute lam atang pawhin ah engtinge ah kan hruaituten kan thuneitute engtinge an hman lak ang tih chu an kutah awm ta sela ih hetiang ang thil a tlangval tha za lai kan ni a tute theuh tan pawhin inzir nan hmang u tih hi heng atang te hian i hre tlang u thihna hial khawp thleng thei tur hi entir nanah he pa pawh hianin a nunna lak hi a tum bik kherin a rinawm lo a ni maw a tum bik tum lo deuh anga nunna an chan ta hi a pawi a ni pawhin thiam loin ka ring a chuvang chuanin kan sawi tuam zia taka chu eng emaw buaina a awm hi chuanin kut tum hmang hi chuanin. Kut tum kan hman hi chuanin thil a pawi thui thei tih hi a lang chiang em em a tia kha ih kan zir chhuah a ni a, a tuartute chhungkua pawh ni se pawi tak zet a, tichuan hetiang ang kut inthlakna ang chi te ah eng emaw zawnga ih in invona in eng emaw na ang chi te hi Mizo ten ching tam lo ila tia hi ah kei hei video ka hmu atangin kan ah comment duh zuai a kan ah ih sawi lang tel duh a nih chu a chhan chu tleirawl lai thlang thar lai te an ni sia a pawi thui em em a ni tih kha ah thil a pawi hnu hi chuanin insiam that hi a har thin a ba a chhan chu hetiang kut inthlakna ang chi thil ah thihna hial thlen ang chi hi chu ah. Comment hrang hrang te khan hmuh phei hi chuanin ah a nun rawn thlak lutuk khatiang chutiang ah cho pawh ni se khatiang a tih te pawh kha ni sela a tam a ih chuvangin ih tute theuh pawhin hetiang kut inthlakna ang chi hi chu hmang tam lo ila puitlin nan tak hmang ila tih kha kan sawi lang duh hram a ni chuanin tuartute chhungkua pawh ni sela pawi ka tihpui tak zet a ih ah Lalpa inthlamuanna pe sela ih an chhungkua ah. Thlamuang takin kan Pathian Thlarau Thianghlim lo awmpui rawh se tih kha keima'n hei eirawngbawl phaiin ti ila ka chanchin thar ka ngaithla chu chu hei ka aw pawi fiah lo deuh mai thei a kan pawnah kan awm a kan ria ka kha ih rilru a rawn awm a pawi ka ti tak zet avangin a hei hi kan sawi lang duh hram a ni e ka lawm e.